Te pa hi Sangte a Sangte lo hawih teh hei lam umm keimah thianpa Hnahthial Peniel veng kan kan biakin a chhuat hi hei plaster vek kan tum a siam ve mek a nih hi Sangte a hei kan veng Peniel biakin ka thianpa ka nau ni bawk te te a fel em em mai plaster dawn a hei a bim hi khi laia kan hmuh ang hian dawhkan nei tha bawk a football nen hi a bawm lai thlak hian lak sak lawk ang aw hei a plaster turin an ruahman mek a cement a vawm phei a ni a hei mistiri te te a college ah kha chuan kan la hel par tlang reng a tunah chuan hei mistiri der tawh a. Kan hotuten engzan an pek ang zariat nge zasarih tih ang vel chu ni tawh. A tlawm ngai ni chuan zanga lek pawn kan kal tir mai thei. Saw lamah mistiri dang hotute va kawm leh lawk ang e. Hei kan cement kan cement hman hi kan biakin sakna tur. Hei mistiri te uma reng a ten fel em em a Bawihpuia hei kan upa u hmei a fapa a nia e hei sar zau a nia hei lai lo phei sawta saw kan veng pa lungrem thiam pa huna te a hnung a saw u le a lo kal bawk a thingpui in chawlh an nei lawk dawn ni hi aw hei kan biakin. Kan kohhran kan biakin a ni e kan biakin kawt chi hi kan biakin a ni thla kan lak ang khi khi kan biakin kan lawina kan kohhran kan lawina biakin aw kha zawng kha report kan pek theih te chu a ni e.